pole darzau ti darzau to man lai changa darzau vina an lo chi thar lom ni hianin che palem man tia an in siam chia a then an in siam nala ti chuan kholai dung ten fanga mi pui tam takin an zuya kai po ka zui se kana Bueno,